tuntruma hian internet le social media manga tual thana chui chu ani dan le rei tak chung bo to ruang zon mu ani dan kan en ho do na internet hi mitam takin kan chiat pui lai in then khata chuan tangkai na tam takalo omani ti po achiang viau mai tuntrum chu ti dan pa ngai ang lo devin karon in zuar ve do na Facebook lama hian page ka siam thar ve katia viam thu le ni zathlak video viral chi rang te karon post chong ve thina he page chi khongai taka min lo wa follow sak ve turin in khongai na karon nge na ni a page ming chu khon kho mania e channel description a hian karon da chuaka min lo wa en saka min lo wa share sak ve turin in khongai na karon dilani April ni somni pali kumsang ni somni patni tlai lamdar thum vela hian me cheno pang kumsom mi Lily Peter si chuan ani te in an Chennai na tanga lalutuk lawa chuan ama chuna kala an Chennam hun hi Chippewa Falls Wisconsin mun ni in ani te in hi Thirsakora minute thum vel chau tlana niya Lily Peter si hi anu le pa te anin thento wangin apa Alexander bula chuna oma karto pa hian ani bula chuan infiam turin avakal thina voitam tak ama in ani te na chuan alokal photo wangin hetia botruma akal le po hi apa le ani te po hian ngai thatlo na po an nei ran chung lovani tumdang karto pang thau chuan Lily Peter si chuan ani te in chupanin lim tak chuan achuaka masela thildu omlo tak mai chumitlaya chuan athleng zui ta ni Lily pa Alexa chuan afanu khothim hnu po alola holo wang chuan angai chu athalo to hle maya tumdanga afanu chu khothim ma in alo ho thlen zia thina wang chuan angai chu atha thei to lova afarnu chu manmo taka wa phone ngalin ani la chuan darkar khat le chan veliam ta khan alo ho de to thu chu alo hril tamai sia a thian te na apeng koyani te chu hanringin a thian te chu an phone kuala masela a thian te tu ma chuan an hmu lo thu an lo hril box sia patan chuan amang an thlak du to khopang le apa mang ang to chuan afanu lo ho na tur kong chu zo phein afanu Lily chu azong pheya zandar ko vela chuan afanu bo thu chu police te po chu a hril to boka police ho po chu rang taka che chu ngalin Lily zon na chu an thok ve ngala chumi jan chuan Alexa chuan afanu Thirsakor chu an khopak thingmuna chuan a chhar chuak nol maya masela afanu chu mutur ala om chung hau lovani police te chuan ui sathiam tele drone mang chuan chumi park area vel chu an zong kol chem maya jinglam dare le minisomli panga vela chuan Alexa chuan phone call du omlo zet mai chu adong tatlat maya police te chuan Alexa ne na chuan afanu chu aboral to thuran khrilin chothil chuan Alexa chu a thong hle maya Lily Peter siruang chu Thirsakoran muna tanga lalutuk lo thingmun kara na thelin alo vur deuh nuai kara hian anwa mu chuaka Lily ruanga tanga alan danin tha ngai ni tia chianga police te chuan tol that tu chu an zong me kani chuti rualin police te po chuan bulhan tran dan tur chu an bang bo hle maya hetianga nu chui ngai na hrelawan om mek la hian mi pakhathian Lily thi na chungchang chu true crime Reddit subreddit lama hian arum posa maktina le khongai na comment chi rang kara chuan Lily case chi chuwa theina tura thilpoimo tak mai pakhathi home slides nation 4 inti hian aron comment ve lau maya film khur thu hla a he comment poimo tak mai hi tuna chuan delete ani towa chuta home slides ina aron soidan chuan khapak Lily Peter si ruangan muna khan Pokemon Go game khelin a omve thau thu chu ron soin me cheno pang korping emo purple hoodie ha Thirsakora chung le me pano pang pakhat dang a mu thu chu aron soya atop kharnan ami pano pang kalpui kha ama that tu chu anirin thu chu aron soitel ve boka he comment poimo tak mai lo chiar tu pakhat chuan thunei tu lampang chu home slice ne som forina aron comment na hi rang taka hriatir ngalin police te chuan chemical tlang hian
ma chu an han la leya chemical tlang hian Lily Peters case chu chui chua pha anita ani he thu report ani atanga hun rei lutuk lova chuan police te chuan an mi rin hlel Carson Peters bunker kumsom palimi Lily kazen chu an manta ni police ten Carsona custody lama an ruai tanga hun rei vak lova chuan Carsona hlau thong chuan a thil ti dan engkim mai chu police te hena chuan a in puang fai ta vek mai ani April ni somni palizana Lily chunga thil thleng kha thil rap thlak takania Carsona chuan hetiang hian Lily chunga a thil ti dan chu a in puanga he thil ti tur hian Carsona hian thlakhat chung zet mai alo in buat sei tawa kati Lily hotur thir sakora chuanga mu khan Carsona hian pak omna kal tur chuan alo soma thingkung pak mun an thlen hnu hian Carsona hian Lily chu apuma chuan na taka hnekin atak sarem lai laia chuan thinga hmu chuan avuak thute chumi hnuwa a thei to pa rekin a rek hlum zui ta ni Carsona po chu thil engma thlenglo ang mai chuan in lampang pan chuan a ho vele maya ma se khatia police ten Lily i an zon ta ka khan hlau thong le in Carsona chu pa ka chuan let le in Lily ruang chu awa thuk ru le ta ni true crime subreddit lama comment poimo tak mai awangin Carson Peters bunker chu police te chuan an man thei pha ta ni tuna hian Carson Peters hi kumtling lo alani awangin custody lama an la dari meka prosecutor te chuan kumatlin hnuwa achung thu hi an la rel do na ni hemi ti tur hian kumsang ni somni paruk nga thlen phot alangai ri do na ni August ni kuwa sang ni som pariat khan kumsum ruk paruka upato Suzanne Rainwater Eatonville Washington a cheng chu tukdanga lo ti to dan thin ang thawin jingma taka chuan thi sokar chuan a in khal chuaka chumi tu ka Suzanne in khal chuak chu hoti ni reng reng ani theita lo wangin apasal David Rainwater chuan angai tu do wangin anupui Suzanne zong tur chuan a che chuak ve a chutian nupui zong tura a che chuak chuan kongsir deuh taka anupui le a thir sakor lo dar deuh nuai mai chu awa zong muta ni Davidan anupui omna hmun awa thlen hian anupui chu a hliam tur lavin alo boral to ni David a chuan chi ai mai lovin thu nei tu lampang chu rang tak chuan a hriat tir ngal thuaya police ho po chu rang taka run thleng ngalin thil dan chu uluk tak chuan an zir chiang ngala alan dan chuan Suzanne thir sakor chung lai chu a hnung lampang atanga motora sutni in chu motora chuang chuan tran pui talo chuan manmo takin atlan bo ta zok ani melani he chiat to na thil thleng lai lo mutu le CCTV camera helai hmun vela a om lo wang chuan no chui tu te po chu an boi ve hle maya police tena evidence an mu thei om chun chu motor ke them ni om tak plastic thil dum hi ania thunei tu lampang chuan evidence nei om chun mang chuan thei top chu an han chua ma sela ma chu an son chak lo hle ni chu chiat to na hmuna rongkal thunei tu lampang zinga pakhat chuan internet lama chuan mi ta puina chu aron dil taringot maya chumi zinga thir sakor accident na a poi khoi tu niya an rin hlel motor dum an zon thu chuan bul chu ron tranin chu chiat to na chungchang le motor dum chungchanga chuan thil hriat an nei ni chuan Washington State Patrol te hriat tir tur chuan angen ta ni he thil hi Twitter lama chuan post ni in en tu chu an tlep hle meya he thil hi mi pakhat chuan Reddit lama chuan ron suan lutin midang puina chu aron zon saka reilo te chungin comment beng war thlak tak tak chu aron omhal treu maya Redditor za chung zet mai chuan ron chang ngalin chu thil them chu motor headlight ami ni thu chu an ron soya tlem chuan ma chuan son ani ti chu hai ruala ni lo ma sela an ma son na hi ala bei tham hle ni ma sela eng motor ami nge ni tang le chui chua tur kong thui tak ala don chawani asiam tu tam tak le model chi rang ranga omang ti chu a chiang reng maya an thil chui lai me khi thil ol ai takani don lo ti po a chiang reng mai chu headlight ami po chu apat dik tak po chu
lo hrete reng po chu ni se Suzeni sutu motor chu chui chu har tak tur la ni cheu mai ma sela beise na zong zong abo to hnu po hian beise na thar siam thei tu hi chu alo la om thei cheu mai khate mi puilama tanga puinan ngen nan pos kha hetiang lama mithiam tak mai hian alo mu fu ve hlau maya mi puite tanga puina ngen na original posi ma tanga darkar ni aliam nu chuan comment poimo tak mai mi pakhat Jeff na tanti tang hian aron om ve tanol maya Jeff na thi state inspector Maryland muna thokania athil ti ber chu registration ti ma a an motor te chu uluk taka lo endik ani ber maya Jeff na thian motor ke them police ten evidence an mu chun chu 1988 model Chevy Silverado ani thu chu police te chu hriat tira hemi mang hian police te chuan thei top chu an chu azui ta ni he thil po sa tanga ninga liam le nu chuan thunei tu lampang chuan thulom om tak mai mi puite hriat tur chuan an ron puang chuak tatlat maya Suzeni sutu Chevy Silverado chu mu chu ani to thu le akhal tu pa po manani to thu chu an ron puang chuaka poi khoi tu chu kumsom thum pasaria upa Jeremy Thomas Simon alaunia ain puan na masabera chuan amuthluk dau thu le ramsa asu ni mei tura ai ngai thu chu soya ma se anu le chuan a thu chu thlakin mi hringa sungai ani ti chu ain khrechianga ma se tranpui turin waisen na ani tok lo thu chu ain puang tange nge a police te chuan a motor bag pakhata tang chuan drugs an puchuaka khatia motor khal lai khan drugs a rui ngai ni te poin an hriani achung thu chu thunei tu lampang chuan an rel saka ma sela mak deuh main kumli le chan ve zel tang tura ti ani chau maya mak takani Jeff Nuts Khan lo hre chuak lo phaise chu tol that tupa Jeremy hi nuam sa takin ala leng reng lawang ti po asoi thei mi lovani November ni sari sangka zakwa sumkwa pasari zana niya mi pakhat William Altmore chu nightclub a hian a thian ten chuan kalin hunhlim tak chun manga William hi zui in na sa tia hriata ni ngai lova hemi zan po hian anuam tok chawin ai in tura ngai ania Zandar kole chan ve bor vela chuan William hian abial nu chu phone in alo howat tur thu chu hrila atong tam lo na chung hian abial nu hian atong ka tang chuan arui lem lo thu chu asoya zanalat lai lo boka William chu ala rui vak lawani ti po chu a hrethiam ngal maya alo howat tur thu alo hril bok nen William chu reilawa alo ho mai tura chu na ngai ani zan rei to tak thleng powa alo la thlen lo wang chuan abial nu chu amang ang toin atuk lama chuan thunei tu lampang chu a hriat tir tange nge a thei top chu a an zon nu po chuan William chu mo tu reng reng a tlat lo kha nightclub a chu asana tang khan William hian phone call amang le to lova CCTV a po a pen nai mo a peng lai mo zui tur pakhat ma a lovani a mai mo a kare mo han chui zui na tur nu ma eng ma a lo wangin thunei tu lampang po chu an boi hle maya William a bo tanga kumsom chuang zet nu a po chuan a chan chin hi hriat zui tur a tami lovani mitam takrin dana chuan William hian nun thar nei turin ramdanga apem ta dei ani te chu an ring hloma masela chuti rolin ama hrechiang em tu te soidan chuan William hi mihlim thei tak mai ania khosak na lama po ni se mere thei tak ani lo boka engwangin nge atlan bo duang ti chu an rin dan ani ve thunga masela chutiang khuang cher bo top mai chu mitam tak mak ti hloin achung te le thian te phei chu ati hril hai tak zetani kumtam tak chung achung te le thian te beidong taka an to hnu kumsang ni le som pakwa khan thil danglam tak mai aron thleng tatlat maya Wellington Florida muna in nei tupa pakhat chu in lo lua to thin tu pakhat chuan aron phone a chu in nei tupa chuan Google atatang chuan ai in hlui le che vel chu ai en kuala chuta an komchar lama dila chuan thil maktak tlat ni a hriat thu chu aron hrila kar ni nge ya hriat a thu chu aron hrila chu in lua mek tupa chuan a thil ron soi chu a oi chi lova a chan po kumenga mo za chung
helai hmuna hian alo khosa ve towa chutiang kar om ang chu dila chuan alam mutlat lovani masela google ata tanga an in kota dil an en ve chu thil mak tak mai chu a mu ve tlat mai boxi chu thil chuan aril ru chu amol ve ngang ni turani an then om hnai vaya drone nei te chu han kovin dil chunga tang chuan thla chu an han la chianga chu dil chunga chuan kar pakhat hi alo om nge ani ti chu an fin fia ta ni chuin nei tu te chuan rang takin thu nei tu lampang chu an hriat tir ngal thuaya police te chuan chu motor chu hnuk chuakin thil mak tak mai alo la om cheu maya chu motor chunga chuan kum tam tak chung bo to le an lo zon to William aru ro chu alo la oma khatia nai tlapatanga atlan ho kha he dila hian tlan liamin kumsom ni pani chung te meu mai achin hriat tur om mi lovin alo bo zui ta ani William a thian tele a chung te tan chuan ril ru chu a thar du viau chuan arin oma chuti rualin engma hriat tur om lova khatia khuang cher bo top ai chuan ngaya tha in ha dam takin an om thei pha to nge in arin omani